Londona damdoi in pakhat lian ve tak maya chuan damlo thahnem tak chu nurse le doctor te chuan an lo buai pui meka chumini chu ni dang ang bokin ni thale du om takani bok ma se rei lo te a thilmak tak mai hi aron thleng tatlat building pakhat chung zona chuan chhum dum cha taki hmu turin alo oma ruah chu chutlai hmuna chau chuan sur bok chu building chu damdoi in khalo ni in ti chuan thawk le khatah lir nginga ron thleng thut mai chu tiang thila thlen thut awang chuan damdoi in chunga mi te po chu a thawng ngal hle ani borua ka han sia om deuh hnu chuan engthil nge thleng ti hriat tumin tukvera te chuan an handak le pon lama an thil hmu chu amak hle an pia deuh loka chuan khovel chu hmu turin alo om fang mai ani thilom zia chu building chu thawk le khatah THLAAH a in teleport dai hi alo ni hetiang thil alo thlen tran tir dan chu hetiang hi ani teleportation a thlen ma hun ani a Martha Jones chu mipui zinga chuan local vein damdoi in lam chu alo pan meka hemini hi a u nau pa pian cham voisom ni pakhat na alo ni a chu baka anu le pa te chu an lo in then to bok chutia kalai chuan an chung ko member tin mai chuan Martha chon ron call chiam mai a u nau pa birthday lom na a apa chuan a bial nu thar chu aron hruai ang nge hruai lovang tia chuan an thu ala in hlei thailo chutia an ron biak buai em awang chuan Martha chuan a phone chu a han da ria a han kal deuh chuan papakhat nen hian anin suta chur mai chupa chumak tak takalo khosa in a chan po hriat lo chuan a nek tai chu a han hlip sok soka engma ti chun chom lem lo chuan a kal ve le mai Martha po chuan a che jiamak takawang chuan a rui ni tura alo ngai ve mia nakina chuan Royal Hope Hospital chu a thlengta a chuta an head doctor chu Mr. Stoker ni in Martha chu in chan tilai me kalo ni nge nge ti chuan Martha chuan a hospital thuam te chu a hanin bel sok soka ma se kong khar lai chuan electric hian ron man ta thut mai Martha po chuan makati hle ama ero chu ngai that lo na em nei lo chuan a hnalam chu a pan vat darkar tam vak lo hnu chuan Martha le a tho pui ba ka Mr. Stoker te chuan Peter pakhat Florence Finnegan chuan lo buai pui me ka tlemin chu nu chu alu alo haide uwang ani Mr. Stoker chuan azirlai te chu anat chan tur omang te chu test ni pa fomin han zot le midang zong chuan nat na sang te chu an ron soya ma se Martha soi hun alo thlen ve chuan a chan na chu adang bik ta hle an context pon lam chu aron soi ta dai mai ani chuta Mr. Stoker chuan Miss Finnegan nat chan chu aron soi ta a chi amamo ang to ka don lo ufang ani thu aron soi chumi hnuwa dam lo dot le omna lam chu an pan le chu dam lo chu ma Martha in a sut pa kha alo ni reng mai chu pa chuan ming chu John Smith ani thu ron soin pumna anei thu aron soi bok ti chuan Martha in han ngai thlak chuan makati kher mai alung chu hun nia alo phua lung pahni anei ni om takani chumi hnuwa Mr. Stoker chuan file report te chu han en le mak tak main Martha ang chia khan electric shock chu shave tatlat mai ama chau ni lo chuan bidang ho po chuan an hre chun som ve ngal bok Mr. Stoker chuan khodur wang le check tla wang mai ani thu aron soivat lunch break lai chuan Martha chu u nau nu nen an lo in bia a minute som nuwa in mutur te chuan thuan te tlubok ma se u nau nu in damdoi in lam apan lai chuan damdoi in chunga chum dum cha pui mai lo om ringot chu muta thut mai timak zual hle tu chu chutlai hmuna chau chuan ruwa te chu asura hundang chu ni asavek chu baka ruwa chu nuai zong nilovin chung zong chuan sur bokani ti chuan thawk le khatah building chu aron hing ta dur mai
Martha te po chu an let top maya rei lo te a re levat ma se pon lam an han en chuan Martha chuan a thil mu chu a oi lo hian zo chun chu fak hun lai vel chau ni kha Thawk le khatah a lo thim tamup mai tuk vera tang chuan khovel chu chiang tak hian mu thein a lo om bok ti chuan engkim chu an hret hiam chho tan ta an omna building chu a chhunga mihring zong te nen chuan THLAAH an in teleport vek hi alo ni a chhunga mi te chu an buain an chi ai ngal hle a Martha ero chuan thil mak tak mai hi alo ngai tua chuak khovel pon ni si engtia boruak chu la hip thei nge an ni ti chu chutian buai lai chuan Martha chu a hma dam lo lung pahni nei John in ti khan ron pana chutlai mun chu aron endik vat chumi hnuwa John chuan Martha chu varanda lama chua puya asom le ponama chuan boruak ko om lo chu a hret chak le ponam an han chua chuan amak tul mai a chan chu du to ka boruak hip tur ala om tlat chu vele John chuan an omna building chu ozon nang dewa tuam tua omani chu a ring ta fin fia nan lungte chu han vom chinin arin dan chu alo dik ngei mai engemaw thil hmu theilo chuan an omna bik chu alo tuam khat veka a chunga chuan boruak hip tur thahnem tok takalo ombok ma se thlamuang taka omngot chi ero ani pik lo an omna chunga boruak chuan kum khua a dei don lova mihring sang tam tak damdoi ina chuan an ombok nen ha dam takalo om der na chi chu ani bik lo ani chu tiang thil an han hriat nu chuan John chuan a hming tak chu aron soita a doctor lo ni in planet danga tang lo kalania chutlai damdoi ina chuan thil dik lo siam thatura ron kal alo ni bok a chui ber chu electric shock lo om chung chang ni le zelin damdoi ina mi te lo shock tu kha ani chuti lai chuan an hma a tak mai spaceship pathum hi an ron lang thut chutatang chuan alien tam tak hian ron chuak ngala damdoi in lam chu an ron pan mek chu vele doctor chuan chung ho chu alo hret chiang hle chung ho chu jadun santi te chu an lo ni building chung lama po chuan Miss Finnegan chuan puina dilin Mr. Stoker chu alo pan ve meka ma se Mr. Stoker chuan puina engma an pek chu theiri lo thu alo shil ama ero chu Miss Finnegan po ala beidon lo mel hle anunga chuan thuam dum veka in thuam te chu an ron lut ngala chung ho chu Miss Finnegan thrui hruai te lo ni in Mr. Stoker chu man turin ati ngal bok chuti an man hnuwa Miss Finnegan chuan athisen amamo thu soin straw chu aron phor vat chuti mek lain jadun chho chuan damdoi in chu anau lu chua meka chuta an singa pakhat chuan a helmet chu han hlip thla in samaki ang tak pahnih te chu alo neya a hmel chu a thate vak lem lo chu alien chuan chong hriat lo hi aron hmanga hriat thiam alo har hle chutia anin biak thei tak lova chuan doctor pakhat chu an han man beta a o chu recordin an alien suta chuan an thun ngal bokani ti chuan mihring chong ang te chuan aron chong ve thei ta chu vele chu alien chuan a thrui hruai te chu mihring ho en fia vek turin a tir ngal vat heng alien ho hian an singa criminal pakhat mihring ni ve lo chu son mu an tum hi alo ni ti chuan chadun chho chuan an hmu masak a piang chu an device chuan an en fia ta zel an en zo to a piang chu x mark mangin an chin chi a zel boka chu chuan mihring an ni ti a en tir ngal bok chuti mek lain doctor le Martha te chu kil khatah lo biru in doctor chuan chadun chho chu intergalactic police force an ni thu te chu Martha alo shil fia an tumber chu mihring zinga alien lo in phum ru zon chu ani thu a shil le zel khang electric shock lo om chan po heng hong na tho wang lo nia jadun chho chuan black hole lian takan siam chu namdoi in hip lu nan kha nan lo mangani chu baka
Doktor te po chu an himti na aningot big lo. Doktor chu alien ani avangin chadun chawin an scan ani vai chuan a chantur chu a chedon hle. Ti chuan malak vat tumin an kal chuak le vat. Chadun chaw po chuan damdoi in chu fangkual zelin an hmu apiang chuan endik ngal zela. Pakhat chuan lu'lu le lo chua ve khanglang. Chadun chaw chu alo beya. Ma se chadun chaw chuan laserin chu pa chu an kabral ta vek mai ani. Chuti mek lain doktor te po chuan damdoi in computer file chu a sonic screwdriver mang chuan alo en sok soka. Doktor chuan damlo ho list lo enin chadun chawin an mizon tak chu tunge ti hriat alo tum ve hle ani. Chuti lai chuan Martha chuan chu criminal chunga thil thlen dan tur chu alo zot. Doktor chuan chadun chawin an manani chuan ti hlum ngal ani tur thu alo hril chiang hle. Chutia computer an khoi lai chuan buai aron om tatlat. Computer song po chu chadun chaw chuan an thu hnuaya an lo da vek to hi alo ni. Chutia computer a thi ta ka wang chuan doktor chuan an ti thei om chun chu damlo zinga natna mak le dangdai tak nei an om le om lo hriat ani thu aron soita a. Chu vele Martha chuan Mr. Stoker office lampan fatin chutiang an om le om lo chu Sophie atum ngal. Ma se athil hmu chuan a thong ngal hle. Mrs. Finnegan chuan Mr. Stoker a thisen chu alo hip mol mai ani. Athil hmu awanga a hlau em wangin Martha chu atlan chewat pakhat chuan zui ve ngal. Doktor omna athlen hnu chuan an pahnih chuan an tlan cheta zela. X-ray room a chuan tlan lut fatin doktor chuan a device chuan kongka chu akal ngala. Chu thuam dum ha po chuan kongkhar chu hon alo tum ve char bok. Room chung lama po huna liam duak awang chuan doktor chuan ruang manna te chu a han siam sok. Martha chu le ati vele a X-ray kho lo met nung turin a cha a. Doktor chuan kongkhar lam chu atin tawang mai. Chutia kongkhar an nor taka chuan chu pa po churon lut thei ta nge in. Ma se chu vele Martha chuan baton chu alo met vat. Doktorin a sonic screwdriver a man telawang chuan radiation chu alet sa nga velin a chak sota. Chu pa po chu athi ngal chiang hle ani. Ma se doktor chunga chuan ngong alo nei ve em shan lo. Ti chuan chu pa an tha hnuwa. Martha chuan Miss Finnegan chungchang chu doktor a hril ngala. Doktor po chuan chu Peter chu plasma 4 ani ti a hrethiam ngal. Chutiang ho chuan an thisen in sak apiang anga chuan anin ti chang thei ani. Chumi omzia chu Miss Finnegan chu chadun chawin lo scan po ni se mishing angin an hmudon ti na ani. Le lama Miss Finnegan chuan mishing thisen alo hip so chi awang chuan chadun chawin an scan po chuan mishing ang chi chuan alang ta a. Doktor le Martha te po chuan X-ray room an ron chua san rual chuan chadun pakhat chuan aron scan ngal chot mai. Doktor chu mishing ani lo ti a ngal bok. Chu vele Doktor le Martha te chu an tlan cherang hle. Chadun chaw po chuan an mizon ber plasma 4 emo an ti awang chuan an rang hle. Room pakhata hian doktor te chu lutin chadun chaw chu an biruk san thei hlo. Chutlai hmuna chuan Martha chuan a thaw pui pakhat lo om ve chu a ngal boka. Damlo pakhat chu alo buai pui mek. Damlo chu alo chaw melin a taksa po alo zoi vek to maya. Damdoi ina chuan oxygen chural zelin reilo te bak dayom to lova. Damlo chaklo tan phei chuan Thawk lak ringot po chu alo ti har to hle ani. Ama ero chu chadun fe thung te ero chuan chuap lian thatok takan neya. Mishing ai chuan an dai rei sok don chiang chu doktor chuan hre chiang hle. Ti chuan rang taka chet lak tumin Martha nen bok chuan Mr. Stoker office lama an kal le. Ta chuan a ruang lo dang fek to chuan hubok. Miss Finnegan khan athisen chu alo hip chuak ne rem hle.
an chuak ma chuan zanalan tirnan Martha chuan amit chu han chin tir le a room an chuak san le nu chuan doctor chuan chu plasma forte shep chu khoya nge omang ti in angai tuak ngal chuk mai chuti lai chuan MRI room felo in kok va mai amu rual chuan chutampan chu afin thlak beraring tatlat an kalkonga chuan chadun chho chuan an lo mule tatlat mai chuwang chuan doctor chuan Martha chu chadun chho lo chel khomuang ri turin atita a akal ma chuan a fop zeu bok reilo te a chadun chuan Martha chu ron mu in aron scan ngala scanner chuan mihring ani ti afin fia ma se ataksa chuan alien DNA bet tela mutatlat mai achan po doctor nen anin fo wang lek kha lo ni nge doctor chuan test tam tak an nei theina na fo palo ni chia bok ti chuan Martha chunga chuan test rang chu an nei ta sel chuan doctor chu hun tam so ka pek pha a Martha po chu mihring ani ti an fin fia so fek nuwa an Mizon chu Miss Finnegan ani thu shil ve lom ma se alo oi sak lo hle ani nakina chuan doctor chuan MRI room chu alo thleng towa ta chuan Miss Finnegan in khol thil alo buai pui mol lai chu ngal bok ti chuan doctor chuan fin kherek chua hun ti a hre thiam ve kar mihring pa nga yang chuan lema changa shilo ni om taka chadun chungchang te chu zotin THLAAH an omdai theidan chu azot bok ma se Miss Finnegan chuan azona chu alo ngai poimo sak lem lo hle ami le sa te chu doctor man tur chuan atir ngala chuta arua manna zong chu Miss Finnegan chuan aron soita scanner chu THLAAH athil nung om song ti hlum fek nana man alo tuma chu baka chu khola siam dang lam mang chuan khofela mihring cheng sat ve set nun na chu ala thei nge ani Miss Finnegan chuan chadun chhoin an Mizon chu ama ani thu ala ron soi cheu chu vele doctor chuan do talo hril sai chadun chhoin an scanner chu an update thu le Miss Finnegan anga mihring thi sen manga inthup song po amu vek thei thu aron soi ta zaya chu thua wang chuan Miss Finnegan po amang ang ve ta deu mihring an le zual theinan doctor thi sen chu hip sakatum le ta a ti chuan muang chang lovin doctor ngonga chuan straw chu athun ngala athi sen chu hip sak le ta pep mai chumi hnu deuh chuan Martha le chadun ste chu an ron lut ve ta chia chuti lai chuan doctor taksa chu lo dang fek to main ni ko shelo chuan alo ombok chu thil han mu chuan Martha po athin rim hle Miss Finnegan chu tual that tu ani thu ron soin plasma vor ani thu te chu aron soile ta chiam mai ma se chadun chho chuan Martha chu an la ring thei chuang lo ti chuan doctor taksa chuan han scan le ta a khola chuan doctor chu athi thu aron soi ta nge ti chuan doctor chu an Mizon ber emo anti awang chuan an hna chu a zo towa ngain kalmai chuan tum man ma se tlai chiat main Martha chuan engkim chu doctor ruwa man na fek ani ti chu aron hre thiam ve ta fek mai doctor in alien thi sen a hip tir chan ber chu Miss Finnegan chu alien ani ti an hriat chua thei nan ani ya Martha chu ron feng sotin scanner chu pakhat hne na tang han la a Miss Finnegan chu scan le ngal khol chuan mihring ani lo ti chu hutang ngei mai chu baka plasma for ani ti chu a ngal bok chu vele chadun chho chuan an kap hlum ta mia mai ani amai ro chu Miss Finnegan chuan a thi ma khan khol chu lo activate man khang langa MRI khol chunga chuan electric phesok sok te chu mu turin aron om ngal bok ma se chadun chho chuan in hnam hnoi an tum mel lo hle an hna beran zo ta ka wang chuan in lampan tum chuan an kalta na mai ani Martha in pui tura angen lom po chuan an hoi kir to lo ti chuan chu khol la ka tanga chan him thei om chun chu doctor chau chu ani ti a hria ta wang chuan Martha chuan doctor chu ti harvat ta han tuma
CPR te chu han tingal sok heti lai hian boruak chu atlem to hle ma se athok top na bertur ai chu doctor ti nun nan chuan mang ta zoka doctor chu ron har ngalin Martha ero adin huna thavak tabik lo doctor chuan har vele khol chu boy pui ngal chara wa nei thlak takin ati top thei ta hlo nun na tam tak po achan him ngal bok chutia khola ti chiat nuwa Martha chu in nuai lama apom fata ati thei chun chu zadun chawin an omna building chu khofela an thon let le hun nga top mai chu ani ma se huna du rei lo hlo damdoi in le achunga mi song te chu an omna ngaya an let le ta feka medical lampang chu an ron chengal mop bok chumi nu rei lo te a Martha le a u nau nu chu anin tong le ta nge a Martha chuan doctor kal liam lai chu mu bokani chumi chan chuan Martha u nau pa birthday chu an lom ta nge ya ma se be se yang chuan nuaman ti fak lawani mel inti buai na thlengin an savai chuan an rem ta diak mai Martha chu abang ta chuti lai chuan Martha chuan kil khata doctor loading reng chu mule ta hlol doctor chuan lo nui sakina kal le mai Martha po chuan zui ve vat telephone box alut tur chia hi fa hua doctor chuan Martha chu zin puya alo som ma se Martha chuan alo du chia lo chuta doctor chuan telephone box mang chuan huna azin thei thu a hrilta a ma se Martha chuan alo oi lo hle ti chuan doctor chuan a fin fia nan box chunga chuan han luta reilo te a boruaka chuan a tham ral ta dai mai Martha po chuan mak ti taken alo en ve bok reilo te a doctor chu aron lang le ngala necktie hi aron keng bok doctor chu hemini zinglama bok khan awazin let le a Martha nen anin sut lai hun khani in khata necktie a phel chan kha tuna tan hian alo ni le ta chi mai Martha chuan tong ngai na renga shelo ma se doctor chu zui rem ti ve ta a chumi nuwa doctor chuan box chu tardi sani thu aron soya alampum chu time and relative dimension in space ti na ani pona changa en ngot ai chuan a chung chu alo zau hu mai Martha in chu amu rual chuan ham hai hle ma se zin chu thul pha chuang lo a movie top na chuan doctor chuan khol chu tinuin zin kong thar chu an so le ta ani ole ka video clear tu song te in savai chunga kaloma video dot le kanin hule theu don nia mang traffic ule